damdoi ina chuan check-up chu lo nei sakin result po alo chuak le vek to a nurse chuan a taksa that vek thu le mangchhia amang mai mai ni thu chu alo shila a chwa san le ngal ki wang chuan ani chuan yan mai nen khan anti tak tak amo ti in alai thar ve lutuk jingiu le a chan pa pakhat chuan run kanin jingiu chuan a run chhai ngal char chara anuwa chuan ani le nangma atnuaya nge achungai om tia azot chu ki wang chuan lukhama vomin chuak ngal tur chuan ati jingiu la chu nui vur vur chung chuan atlan chuak ki wang chuan anin folai te chungai to chuak le in alom lutuka yan mei chu voice message thonin ka result lam mai mai ivarei ve ni zan thil wang khan min cheni du ngala mi te chu avati yan mei ron langin ki wang x-ray na chu alo lam saka doctor chuan a taksa a engboi na ma omlaw ma se a hnung su chu reilo te ha chol se a zia ma yang chu ati yan mei chuan x-ray na chu enin tuna chuan mu mai mai chungin an ko chung dik lo te an shivek thai to a pathian hian heng ho hi mala som hle to mai ti in a hnuk cha ul rulutuk ami toite chu atling deuh pama asira nau pangla chuan anu bula chuan nu a chung te an boral mi ti in lo la zo zui anu chuan chutiang soi su ti in yan main a shat ma chuan a kal son puivat yan mai chuan ki wang voice message thon chunga thla in I unaw nu mi zia kan shachang tamuka sheng in so itan hun him anilaw dan ang takin kanin nei to thau boka engtika nge kan in thara kanin son lu ang ti chu alo zot leta yan mei po chu a khideu var ki wang ron lang le in yan mei message ron thon chu alo en nga la yan mei chuan a ma the ang bere in son lu adu thu chuan ron chang ki wang lom lu tuk chu anui char chara yan mei ron lang le in kin group lam atang chuan call chu alo donga jawju ron langin a assistant ki chuan athil zon tir a mu chwa vek to thule yan mei chan chin a sha thai ang chu alo shila jawu chuan an inakal turin kar lo ba sai ro chu ative ngal sheng chung ko inlam ron lang ve thungin sitting room a chuan an lo thu khom la ya Mr kin telama changa kolan don wang chuan iwe chu azir line nung bera an thlangta amuti in an lo hlim ve em ringota sheng mula chuan iwe chu alo fak cham chi bok madam sheng po chuan kan iwe hi a chaber mai te chu alo ti vela sheng fula chuan iwe chu thil kal dan adik zel ani chuan loman apek tur thu te chu alo soya iwe po ama zok ani nge in ring chuan alo lom lutuk sheng mu chuan kan iwe hi chuan mi hi a choi moi thiam ania khoi lai thingtlang a selian mai mai ai chuan ati ta zewa sheng fu chuan khonge yan me hi ni san khan tinge alo ho lo chu ati ta nge iwe chuan ni san khan a rui lutuka ma se Mr Lee nen khanin an hmang du na lom angai tu om lawang chu alo ti vel yan mei po ron lu chun zomin sheng fu chuan nangkha ta khan ding ro zan khwa a I ombang nuwa I mel I ron lan ngama mo chu alo ti yan mein a chan ma chuan ki wang chu ron lu tin kabula zan khwa in I umalom tinge khatia I lo ti chu a ron ti a yan mei chu a ron kwa pa iwe chuan oi omlo e mai ni zan khan Mr Lee nen hunan mangdu na lom ti in alo por lutuk ki wang chuan madam sheng tiang hian ami I in leng te lo chon chin chu ative takhera madam sheng chuan iwe chu du tok ro min ti zaksu ti in a haw sheng mu chuan madam khatyang zong in iwe khan a soi hlei nem engpo chu ni se Mr Wei tan hian thingpui lo thlis sak ro chu ati ki wang chuan katan chau ani chuan ka du lawe ti in yan mei chu akaya an chuak le takngal an nula ron lutin jaju local thu chu aron shila shengfu chuan tingi ama kher lokala chu ati shengmula chuan o enge ni wakang iwe ron lam an tumani hi kan iwe hi chuan midang anglo takin ama hian thiamna aneya ani anglo tak kha mi pachunga ai ngat ve lo chu ati vel madam sheng chuan atoke khang thil chu vakal phot ro ti in an vai chuan an nui le ta sanga pona chuan jawju chu ka ra changa ron chhuakin ki wang le yan mei te po an lo la om ve a ki wang chuan a ron chhuah dan ringot te chu alo ei lo ve lutuk
Siang fu chuan run chi bai vatin ai hmel sha tira siang mu la chuan iwe chu lo soi lut ngalin nangma kher I lo kalangai hleinem kan iwe hi chuan damdoi lam te hi a shereu lutuka te chu alo ti iwe la chuan nya kazir em lo na chu ma se manlai damdoi lam hi ka tuina zonga nya chu ati jaw chuan ilano panga inzirna hun ilanei lom ma se vo in kalokal chan zok chu ti in yan mei lam chu a hoya Miss Sheng nangma wanga local kanya chu ati yan mei chuan ani hi kin naw ani mai ba ka kin kha kazir lai ngei ni in adam chuak boka kazir tirna te alo chhun zom zel ani hi ti in angai to a kiwang la chuan alo kai ngal Shengfu chuan Mr. Zhao isha swan lo mu ani wang khan I local mu chu ati Zhao fu chuan sha swan lo we nangma hian khami auction ni khan khani ril be kha ileya chuan Mr. Zhao kuta khan I hmang ngal boka kha I thil ti kha a hming min shil theyangem ka masterin nang hi azirlai to beratan a thlan mai ba ka che muturin asom bok che a chu ati a Shengmu chuan oi omlo ani yang thingtlanga seilen mai khan chung a shelawang isha swala ni nge yang chu alo ti ngala yan mei chuan a thil ti hming chu Phoenix acupuncture ni thu chu alo soye jaju chuan a hming te soyin chibai chu abuk tha a yan mei po chuan alo chibai let jaju chuan tuna remiti chuan minzui ngal theyangem chu ati Shengfu chu ron inrol le in yan mei tu zok po zui don la keini hi min ron phot turani anlo ti antum anga thil a thlen lo wang le anrin lo dewa yan mei zo kalo ni le si wang chuan anlom lo tak zeta jaju chuan Mr. Sheng lungai ma ta che nakin zela pokin group le Sheng group te hi kan la thok ho zel don alom in musatlia ania thil thalo engma thleng don hleinem kan pui zelang che u chu ati Shengfu chu alo nui le var yan mei chuan chu tianga ti chu angai lawang anni nen hian kanin po ngai lo boka hun lo thleng zel tura po kanin po ngai lo bokang chu alo ti jaju chuan ani chuan kin group hian engtika ma Sheng group hi a thopui le to ngai lawang chu ati le ngala yan mei chu karalu tur chuan ati yan mei alu cha chu kiwang chu rang lutukin alut ve ngala Shengfu te chu thil thleng wang chuan anlunga oi thei thlot lawa in chunga chuan lutin Shengmu chuan do tin reng chuan yan mei chu apu le tapya pa ani khan do soin mi roi ani nge yang engtin nge khatyang ani thei chu ati Shengfu chuan news te khai en ve na nge ani kha Mr. Kin naw jaw ju nge ani kha chu mai ba ka thingtlanga chang engtin nge khang thiam thil te kha anei thei chu ati khatyang ani don ti sha ila Sheng chung ko ai o in ani kha ka kaltir zelang chu ati a Madam Sheng chuan du tok ro u tuna apoi mo ber chu yan mei thinlung hne dan ani ati iwe lung oi lo chuan Shengmu chu wanin nu chunga ni theilawang chu alo ti ve chen boka yan mei te ron lang le in kiwang chu alaya tak chuan alo chuang tlata jaju chu to deute a chep lutuk te chu alo ti jaju chuan Mr. Wei nangma in kari nei ve lawa mi ti in lo so ta anin me lutuk kiwang chuan yan mei chu ka yin nang po mi nu pui hwal kher I chu pui anga ya mi chu ati assistant ki chu thodeu halin driver chu koi tak a khal turin a signal ta zeu ringota a mun chu thlengin kiwang chuan yan mei chu jaw chu angai angani ngot don lo thu chu a shila abula kal lo tur chuan ati yan mei chu angoi reng tuna chuan thil ti tur kaneya lova hola lo ha choro chu ati dai kiwang chuan ole ka shethia me ti in ti taw chung chuan nakal ta da ya yan mei chuan zui chu atum de uk ma se a zui du talawa kiwang lung oi lo chu tanela khan ama omin alai tar chu alo ti ala jingyu chuan ron kolin jaju ni na zong chu aron shila yan mei nen chuan in zom na an nei angpona lang law ingma lawan yang chu ati kiwang chuan sha chu sam mai tur ni se ka zon tir lawang che chu alo ti jingyu chuan ani lo pon auction ni khan in mu in voi khat in mu na atang jaju khan adu ngalan yang ti chuan aron mani nge yang chu mai ba ka idu chuang lo boka bezok mai ta che chu ati kiwang chuan ngoi mak ro ti in phone chu ada dai
Kara hunah chuan jingyu chuan ron ko le in kiwang chuan eng thil nge soidui le nei ti in a zota jingyu chuan zun in hian party omdona izalen na party anga in ron kalve mai ta che alo ti kiwang chuan ole ka ron kalang ti in phone chu ada a game khel idu chuan ka khel pui khopang che ti in a phun nuwa nuwa yan mei te ron lang le in jaw chuan kin clinic a chuan alo shwaya Mr. Kin in zirlai nei za te chu shilin unaw pasom pariat na ti in min aw mai donya chu ati yan mei chu alo bu ngau ngawa an sira an thil ti te chu enin ka thi khan ka thiam thil te kha to vek tura ka nga ya ma se karin lodan ang takin thlengzo ka ni hi tia ngai to in alom rulutuk jawju chuan helai hi master room ania alo ngak reng to ang che valu dro chu ati yan mei chu lutin jaw chuan assistant ki chu a unaw te ho ka khom ngal tur chuan ati a yan mei chuan Mr. Kin chu chibaya buk Mr. Kin chuan nang hi ani mo kha needles bag lei tu kha I du wang re nge ni a I chung te du wang ti in alo zot yan mei chuan ka du wang nge ya lei ka ni ti in alo changa Mr. Kin chu nui sakin ani chuan khang te kha khoya changa I thiam nge ni a ilano pangbok si engtin nge khatiang kha I thiam thei chu ati yan mei chuan ka tuina zong takanya ma se ilen dana hi chuan adang min zirtir thei to don lawa ang hle mai chu ati Mr. Kin chuan ni ka zirlai tan lama che ila ke tar mai kani to si a idu ang tak chuan ka zirtir thei lo nge yang che chu ati a yan mei chuan doctorin hun engzat nge ilan nei ati a chu ai tam chu kaladam tir thei che imra min check tir phalangem chu ati Mr. Kin chu khisukin khai ilano pangboka itum po ru hle mai ma se kaisong engti khuna po kal thu thei kan to alom alo ti ilanaw mai chu ati a yan mei chuan ka kumzonga min te khat chu adik che alowin ka sia so ai chuan imar chu min check tir zok thei angem chu ati Mr. Kin po chuan lo check tir ve maya ingi ka anle ti ina zot yan mei chuan mar omdan te chu soi zat zatin kumthum chung hrisel taka aladam tir thei thu chu asaya Mr. Kin chu lo nui topin a oi lo mel hle yan mei chuan an sirani dil bek dang chu mu in ka fia thei lom chu ati a pona chuan Mr. Kin zirlai dang te chu ron thleng che in jaju chuan engthil nge thleng ti in an master chu athita emu chu an ti a Mr. Kin le yan mei te chu ron chuakin Mr. Ki chuan inom kim to boka wa in hian thil poimo tak soi tur ka nei ani in sha tangin ka kum hi atam to em maya ka kal nuwa ani yan mei ka zirlai thar ni bok hi kin group le thil zong zong en kol turin ka du ani chu ati a zirlai dang te chuan ma se master chu tiang ani theinang he kin group hi I thei top chua idin anya ala no pangin kan junior mai kuta chuan ida thei lawang an lo ti Mr. Kin chuan tuin nge engineer ti ya ti in ahma loka thil thlen dan kha aron langa yan mei chuan Phoenix acupuncture mang chuan Mr. Kin chu alo treat Mr. Kin chuan makti hle in ngoi ro he thil hi engtin ngai thiama ka zirtir tu ba khana thiam ngai hleinem kumtam tak lem nuwa po thiam an la om lo tungei ni ti in makti mel tak chuan alo zota yan mei chuan he khove lami kani hleinem ka piang non le mai chawani ti in a zirtir tu nge ani thu chu alo shil tamaya tun hun ron lang le in Mr. Kin chuan in master diktak chu ani hi ani ati azirlai te la chuan an oi lo lutuk master scam po ani theiania an lo ti Mr. Kin chuan ani chuan mar isha thiam dan soila kamar I de khan kadin mun soi bok ro chu ati pakhat chuan athi nai to thu le amar chu achak tok lo tak ze thu chu asaya Mr. Kin chuan ani chuan he hi soifia ta che u ti in rei tak chung ding thei to lo kha a ron ding tamaya makti tak chuan an lo en hu Mr. Kin chuan thin rem tak chuan ani chuan han soifia te u tuna thil thleng hi skamalani thei thawangem ati in grandmaster ma a hian chingchingal ro u ati a jawju chuan ma shwain anwai chuan an chingchi yan mei chuan in tan he thil hi pomthiam hardon ti chu ka sia kanor lui lawang che u in thau thei to ang ati anwai chuan thawin chulai mun chu an chwa san Mr. Kin chuan
Grandmaster eng thil nge ti sak thei che ka nei clinic hi hminga da I du em te chu ati a yan mei chuan angai lo ma se thil pakhat keima dam doi siam bi kha chu ati a Mr. Kin chuan Master poi ka ti hle mai ma se kha chu zo lawani wang khan ka siam chun zom thei bik lawani min ngai dam ro chu ati a yan mei chuan a poi lo ka zo lo ang khan min pe la ka zo fel vele ka pedon chenia chu ati a Mr. Kin chuan lom tak chuan ole te reng mai chu ati ve ta bok ke wang run langin alo roi hle maya yan mei ne nan thlak lian tak chu ken kwalin yan mei ti in alo au cham cham jingiwin rundom atum te chu ki wang chuan nang hi ka chan pa poi ni to lo nupui hwal ka nei ti shereng chungin engtin nge nulai ron shwai ngam chu alo ti yan mei chu au le cham cham jingiw chuan wanin an bula chuan me che pakhat chu a om ve boka ki wang chu alo wan ve ki wang chuan tungei ni min tharo chu ati a Vivian kani hi min she to lawa mi chu ati ki wang la chuan tu Vivian mo chu ati yan mei ron langin Vivian kut na chu a ron en nga la jingiw chuan Vivian chu wa wan shangin local ro chu ati a mi shenki wang hi ikuta kan da mayang o ti in man mo tak chuan a kalpui yan mei chu alung oi vak lo ti sha tak chuan ki wang chu a en ki wang chuan engtin ma ka om lo ka rui deuh ringot a lom ti a lo in soifia nga lin yan mei chu a lut deuh maka ki wang chuan a zui ngal elevator chu thlengin ki wang chuan a meta an nga lai chuan engtin ma tu ma dang ka khoi lo ka tiama che ti in a nui yan mei chuan a lo en renga kal hnai tial tialin a ngonga chuan a vuan ki wang doctor ka ni na angin ka thil mi in an man chuan ka du to lo chin chu wang chuan thatakin omang che ti in a fop ta thuta ki wang chu a lo meng phok lutuk yan mei na fo zo chuan ki wang chuan a lo fop let ve nga la chutia anin fo zo nu chuan ki wang chuan yan mei chu kwa hle hle in herbal rim inam lutuk chu ati a yan mei chuan ani mo ani le Vivian khan engrim nge anam ti in a zota ki wang la chu ala rui em wang chuan Vivian rim chu a soi zot zot a thil soi chu she chuakin phok lutuk chuan a menga yan mei chuan rum lutuk chuan a lo en elevator a chuan a lut dai ki wang chuan poi ti mel tak chuan a zui lut ve le na